Awle hei DUYC Vice President Pu Lalnunpuia vawiin Golden Jubilee ni ah a in post ve a ni. Eeh a nalh dawn e. Umm tun tum Golden Jubilee kan hmanna turah hei kan DYC President Pu F Lalropuia a nia. Umm Jubilee ruai buatsaih tu te aw nula hlim tei ei siam thiam em em a nia umm tho hma em a nulin e tho hma lo maw dar sarih ah e pu siaman sa lo chhuang khu hlarh hlarh mai le e chaw pawn lo chhum zo tawh a hei vawksa. Khap 12 belpuiah an lo mung hluah mai tui teh mai ang le. Siama hi ran talh thang a nia sa sa hi a han nalh a sa sa pawh hi a dak zaih kha chuanin a ei pawh tui a maw. Fatu hi nula hlir an thlang khawm a nula awm tei pu puma chaw chhum ngei kan ei dawn a tui teh mai ang aw hetah hian chaw nei tukchhuan hi. Dar 11 leh 11 leh chanve zing lamah kan ei dawn a mek hei tui tawk chiah in an chhum a umm hei kan upa te pawh an bang lo hei kan unit president pu Roa a nia umm Rosangliana zaithiam tho a ni pu Roa pawh hi umm umm hei pu Mawia te upa chuanga aw a tu lam kan upa te pawh hei ral tlan an tam a thalai kan indaih lo a pu Vanlalan vei lamin sa chan Vei lam chan hi tui deuh bik an tia. Ei upa aw upa chhan a hi convener a nia kan upa te hi tiang ni khuah hianin an kil tawih lo hei min tawi awm a a lo awm khawp mai ti te te pawh aw umm rilru pawh seng nasa umm kan pan khawm zel a thalai te pawh. Zing dar kua ah lungphun hawn program kan tan dawn a ni pawn lamah kan tan anga chuanin biakin chung lam chu lungphun program zuah hun serh kan hmang chhunzawm leh ang umm. Hei pastor te pawh a rawn thleng khawm tho tha ta rawh pastor pa he pu manga pawh lawmman hla pachin an ni an ni hi nimin lam tournament buatsaih zauh a hei u bata te umm aw u ngaia he pastor pa pawh nalh hle mai tho tha ta rawh pastor pa a a a. Ni hi aw kan D district UIC advisor aw fel khawp mai aw aw lungphun a hawng dawn a aw badminton pawh thiam khawp mai aw um DYC president Siaji Sangtea leh aw tha tawh a Pu F Lalropuia secretary te e pastor ho pawh um. Tho tha tawh umm tho tha nia hei min rawn tawi awm thei dawn a thalai lam hruaitu hmasa te an nia pastor te pastor ke Zoliana pastor Lalawmpuia aw e hei pu te ho pawh ka inghak khawm mek a rei lo te ah hun serh kan hmang dawn a ni. Umm PFCM President Reverend Vanlalrawna te chhungkua an lo thleng e e Pastor te va thlamuan thlak awm ve aw Pi Pari te aw ale ale. He Puma faka te thian dun pawh a rawn thleng nalh hle mai aw umm satawm lam thalai pawh a rawn Pu Jan President ho in Pu Thatpuia singer aw nula ni tei pawh nalh khawp mai aw darkhuang a rawn keng hei hi kan vawh ring viau ang aw e pi tawni pawh nalh hle mai i rawn buatsaih tha maw aw hei a parama hi tah han pa chuanin sang khawp mai a fit ruk leh inches engzah nge param inchi thum. Ania sport pawh ti thei khawp mai umm. President nen khan ding tlang teu rama aw. Hi a va hniam ve. Aw Pu Mamawia hei thalai lam rei tak min lo hruai tawh tu nia vawiinah hmel kan hmu thei a a lawmawm hle mai i tha tawh Pu Mamawi. La tlangval vah vah khawp mai kum 18 bawr 17 le chan ve maw eh Pu Muana aw APCM secretary aw Pu Muana a nalh khawp mai hei khuai tulu ten in tawi awm thei a thlamuan thlak awm umm tikhan nia. Satawm lam EYC Tharbawi te Siasanga pawh a rawn thleng e nalh khawp mai bu ang thlap a ni nula te hi in lo hmuh chak leh ka ring a sitei te ah ti vah tur. Rawh se. Program a kan bual khan lungphun hawnna program hi kan kal mek a. Mipui hla Kristian Hlabu number 360 Krista Kohhran tan kan ding tih kha mipuiin kan sa ang a. Tichuan kan sak zawhah hun hla tawngtai turu Reverend Lalruatthanga an sawm nghal ang. Chanvo nei te khanin helam hi rawn pan deuh ula tichuan ngaihven kan tih tur te kan ti fel zel dawn nia. Chumi zawhah lungphun hawnna Reverend Lalruatchhunga'n program a rawn hmang chhun zawm nghal ang a. Tichuan lungphun hawnna program te kan zawm fel kan tih fel hnuah kan Secretary Pu Lalthansanga'n lungphun thuziak chhawmna kha hun a rawn hmang ang. Chu mi zawh. Ropuina te, chawimawina te chu i hnenah kan rawn hlan a che. Hemi EFCM Kohhran kan din atanga thalai rawngbawlna EYC, Evangelical Youth for Christ tia hming puiin i Kohhranah rinawm taka rawn kan bawlna Tahan District-ah kum 50 lai mai kum min han kaihruai hi a ropui kan ti a, i hnenah lawmthu kan rawn hrilh bawk a che. Lalpa kan Pathian vawiinah hian he Jubilee lungphunna te programme kan sawnna zawng zawng hi ropuina vek lo ni rawh se. Vawiinah kan tih theih tlem hle mah sela, Lalpa kan rawngbawlna hei leh chen min kaihruai a, a chhuk a chho, a sur a sang, Kohhran te Lalpa chang phei chu bawrhsawm lai te awm mah se, i rawngbawlna a va hlah lo leh vawiini thleng a tluang taka kan kal theihin ang a kaihhruaina liau liau ni tih kan hriatin hriat reng nan lung kan phun a ni. He kan programme-ah hian an rawn inchawi mawi a, mal min sawma engkim a i ropuina lo ni turin. Kan hun zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin kutah kan rawn hlan a che. Amen. Kum 10,000 75 atanga kumin kum 2025 kum 50 chhung mai min kaihruai a, October ni 11 nia Tahan District UIC Golden Jubilee hmang thei a, hei leh chen min kaihruaitu kan Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Kum 10,075 atanga kum 2025 Tahan District UIC Golden Jubilee hi kan Pathian ropuina atan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin ka hawng e. Lunga thuinziak ka lo chhiar ang e. Evangelical Youth for Christ, Tahan District, Golden Jubilee, 1975 atangin kum 2025, Motto, Krista leh a Kohhran tan, Phunni ni 11 October 2025 a ni. Awle, tikhan lungphun hawn lam program kan zo tawh dawn ang a, malsawm ṭina Rev. Lalrem chhunga kan sawm ang a, malsawm min ṭin hnuah zunram thiar duhin kan thiar hnuah biakin lam kan lut chho nghal dawn nia. A thisen thianghlim a min tlan a, van khua leh tuiah min siamtu kan Lalpa Isua Krista khawngaihna leh thatna, Pa Pathian min hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna, zirtirna, kan hruaina leh thlamuanna duhawm tak chu inza hnenah lo thleng zel rawh se. Amen.